Umm. Awle. Eh, hemi zawh hian engtia tih leh tur nge chu ka hre tawh chuang miah lo va, min pui tun awm loh chuan ka ti bo leh mai mai tho mai thei a, mahse kan record ve hrim hrim eng aw. Awle. I harsatna kan tawn tak hian chu sawi ang khan rin ai takin Pathian thatna lo ngaihtuah chhuah tlat te, lawm tlat te chu thil harsa tak a ni. Harsatna hmachhawn thiam hi maw a lo theih mai mai loh. Harsatna tawn loh lai hian hmachhawn kan thiam a, mahse a harsatna tak tak manganna tak tak a lo thlen chuan kan thiam leh chuang miah lo. Keimahni kan thlamuan lai chuan harsatna tawk ve dang te chu advice kan pe zung zung a, heti hian ti la, chuti chuan ti la, mangang zuh kha Bible ah pawhin zia kha hemi chang, khami bung kan tia kan hrilh zuah zuah thei a, mahse keimahnin kha harsatna an tawn ang advice kan pek zuah zuah te Tawn ang kan han tawng ve chiah a, i rin ai tak chuan hmachhawn thiam a lo har leh lawi sia ta rawh. Chuvang chuan he khawvelah hian hnehna chang thin te hi ah mite ngaihsan pawn ni reng a, harsatna hmachhawn hneh hi a lo harsa em em a. Nimahsela, Bible hian ah tunlaia ka Bible chang duh em em Johana thawnkhat bunga chang li ah chuan Pathian hrin tawh phawt chuan khawvel a ngam zel si a ti. Hallelujah! Pathian hrin i nih chuan Pathian hrin i nih chuan khawvel hneh a ngamna hi nangma ta a ni. Nangma chanvo a ni. I hneh ngei ngei tur a ni. Pathian fa Lal Isua hi hnehtu a nih si chuan a fapa, a fanu i nih a, hnehna i chang ve si lo nih chuan thil inmil thei lo a ni. Kan hrethiam ta rawh. Chuvang chuan i thil inmil thei lo ni vangin Bible pawn Johana thawnkhat bunga changlia a sawi chiang em em a, Pathian hrin tawh phawt chuan khawvel a ngam zel si a ti. Chuan tunge Pathian hrin te chu changkhat chang hnih leh chang thumna a rawn sawi a, Lal Isua Lal leh Chhandamtu a pawm apiang, Lal Isua ring apiang te hi Pathian hrin an ni a ti. Chuvang chuan Zainah hian Lal Isua ringtu kan nih chuan i enge hnehna hi kan chanvo a ni a, harsatna te hi kan hneh tur a ni. Mahse, sawi leh sawi hnu, ringtu inti ve theuh theuh si, harsatna hmachhawn thiam lo leh harsatna hneh thei lo hi kan tam em em a, keimah ngei pawh hi ka ni a, sawi leh sawi hnu, kei pawh ka chungah harsatna an thleng tak tak chu rin ai tak hian ih kan pawr ang ai hian a pawr thei lo, kan lo zuai a, kan lo chak lo leh thin. Thufing te pawh engtinge tih kha mangan niai cho mai chuan i chakna beitham a ni tih. Mi chak huaisen i nih chuan mang an nia tak khan kha i mi chak nihna kha a rawn lang chhuak tur a ni. Pathian Fapa hnehtu, khawvel ngamtu i nih si chuan harsatna a lo thlen takah khan ngamtu i nihna kha a langsar zual dawn a nih chu. Chuvang chuan lawm Goliatha te thlemna te, harsatna te hi Pathianin Engtinge niang? In tawh hunin lawmna hlirah ngai rawh u a tih kha maw? Jakob-a bung khatah, Thlemna tinreng in tawh hunin lawmna hlirah ngai rawh u a ti. Engvangin nge lawmna nihna chhan tur kan tih chuan Lal Isua'n hnehna min pek kha a rawn lan chhuah hun tak tur a nia. Chu a rawn lan chhuah chiah ah chuan Hallelujah Amen Pathian a lo ropui a, miten e saw pa Pathian saw van ropui em, saw nu Pathian saw van ropui em, harsatna pawh a hneh vek thei tiin Lalpa ropui zia khawvel miten an lo hmu anga, tichuan Lal Isua ringtun pung zel dawn ni, chanchin tha hi a darh zau zel dawn ni. Chuvang chuan mangan ni ah hian harsatna hneh tur kan ni tih kha kan sawi hmasa phawt duh a, chuan Lal Isua ring theuh theuh si, harsatna hneh thei lo kan tam lutuk, keimah ngei pawh harsatna ka hneh lo thin hi ka lung a awi thei lo a ni. Tuna ka thil rawn share cho kha ka hre ve kar bawk sia ka rilruah hian ka lung a awi thei lo, ka lo tlawm leh thin te hian enge niang, Lalpa i thu chuan hei hi ti bawk sia, ka nunah ka tlawm bawk sia eng enga ti nge tiin zawhna hi ka inzawt fo thin. Nimahsela Bible kan chhiar kan chhiar a, Lalpa, kei chuan ka thei si lo a, engtinge niang? Nangman i thei si a, i chakna hi engtinge ka nunah ka lak luh thei ang tia ka ngaihtuah ka ngaihtuah hian Bible hian a lo sawi nasa lutuk a. Hallelujah! Hneh theih dan tur kalkawng hi min lo hrilh nasa lutuk a, chu a kalkawnga Pathianin a instruction min pek a, hei hi harsatna a lo thlen hunah chuan in hneh theih dan tur a ni aw tia a sawi ho hi kan lo hre lo lutuk. lutuk a, kan lo hriat loh avangin hnehna kan lo chang lo mai mai thin a ni tih kha Zainah hian Pathianin min hriattir a. Chuvang chuan Pathian thui lo ngaina thar turin ka sawm duh che a ni. Zaina kan thusawi te hi lo ngai hnu thar turin hei chat ah te pawh ka hmu a ka ngaithla nawn leh duh a ni aw tih te kha i ka hmu nual a, ka van lawm tak em. Keipawh sermon pakhat hi maw vawi khat mai ka ngaithla ngai lo re re, vawi sawm, vawi 15 ka ngaithla thin. Ka ngaithla nawn ka ngaithla nawn, kum thum hnuah te hmana ka ngaihthlak tawh kha ka ngaithla nawn leh thin. A chhan chu ka nunah kha sermon ina a thil tih theihna ka la hmu tawk lova ka hriat chuan ka lung a awi thei tlat lo. Chuvang chuan engemawni la hriat loh ka nei niang a, engemawni va la tih dik loh ka nei niang a, la zir belh tur ka nei tlat mai. He sermon-a Pathian thuina a lo thleng ang a tiang hi ka la hmu tawk tlat lo mai a tiin lungawi lohna that chi ka nunah hian hei Pathian hian a rawn tuh ve tan hret hret a ka lawm hle a ni tih te pawh kha kan sawi thar duh a. Chuvang chuan i tlawm hian maw unaute u lung i enge niang lungawi lo ve rawh tih kha kan sawm hmasa duh chauh a. Chuan Zainah hian thu kan ngaihthlak ho tur, kan ngaihtuah ho tura ka lo thlan chu kan lei thil tih theihna hi kan lo man lo em em a ni tih hi Mizo mipuite ah hian hei i mita hmuh theih leh i hriat theih hian kan tawng ve nasa em em a. Bible ah hian kan ka a tawngkam chhuak pawimawh zia hi a lo sawi nasa em em a, he kan ka hi kan ven that loh chuan engtiang khawp pawn Lalpa ring mah ila, Hallelujah, i ka atanga chhuak kha a dik si loh chuan thil hi a thleng thei lo tlat a ni. Chhandam kan nih theihna tur pawh Rom bungsawm changkuah chuan engtinge a sawi? Lal Isua chu Lal leh Chhandamtu a ni tih i rin a, i ka a i puan chhuah chuan a ti kher. Chuan khami chang zawh chiah ah pawh miten an ring a, fel nan hmu a, ka in an ṭan a, a ti. Hallelujah Amen. An ka in an puang chhuak tel. Lalpa ring tak tak tute chuan An thinlung leh an ka hi a inthlunzawm tlat a maw? Chuvang chuan an i ka atanga thil chhuak hi maw hnehna tawngkam a nih loh chuan hnehna i chang mai mai lovang. I ka tawngkam chhuak hi lawmna a nih loh chuan i lawm mai mai lovang. A, ka thinlung a lawm miau si lo lawm. Engtinge lawmna ka chhah chhuah thei ang? A dik chiah. Chuvang tak chuan Lalpan Zainah hian hnehna chan theih dan tur hmanrua min pek chu kan ka hi ni tih kan zir ho dawn a ni aw. Chuvang chuan nachina ka sawi tawh a a hawn nana ka rawn sawi tawh pawh kha harsatna te chu puang chhuak ve tur lawm kan nih kan tia a dik lutuk inbunruah chang kan mamawh kha kha ka ngai nep miah lo a nia. Ngatinge inbunruah kan ngaih kan tih chuan maw i Hetah a bottom, a mawng ratah thi mai thei tur dinhmuna kan rilru Pathian thu ni loa kan lo khah liam tawh lutuk avangin a tawp a tawpah chuan inbun ruah kan ngai tawp. Mahse maw, khatiang ang a thlen hma khan hetah a mawng tawp rat i thlen hma khan zaina kan thil zir tur hi i lo i nuna i lo hmang tangkai thiam a nih chuan khami a tawp thleng lo tur khan a veng dawn che a. Harsatna bunruak ngai miah, inbunruah ngai miah lo in hnehna chang turin Hallelujah Amen a pui thei dawn che a ni tih kha ka lo sawi duh. Ni e, mihring kan nia chak lo thin ka ni, ka pawm, kei pawh ka chak lo thin. Chuan harsatna te pawh hei i Mizo hi maw mak ka ti lutuk chu hemi bak hi kan pel thei lo reng reng. Thiante hi ngate kan tan an hlut em em kan tih pawn ka thianpai ka hma ngei anga kan chawm anga ei enge i ka hlawhtling turin ka pui anga tih lampang hi ni a ni khat lutuk a, hmangaihna tak tak atanga thiante hmangaih pawh hi kan vang lutuk asin. Ngatinge i thianpai hmangaih em em kan tih chuan ka harsat laia ka manganna ka share thin pa nia tih vel mai mai. Kha kha hmangaihna a ni lo, an hmangaihna dik tak a ni lo. Hmangaihna dik takah chuan maw nu hmangaihna te hi han thlir chhin tho. A mang an ngawih ngawih lai pawn, a nunah harsatna nasa taka tawn lai pawn nu ten in hrethiam ang. I chauh ve ngawih ngawih lai pawn i fanu, i fapa i va en a. Ngaw rawh, ka chau, kal kal thei turin chakna ka nei tawh lo, nimahsela ka fanu tan hian hna ka thawh ngai. Ka fanu vang hian ei ka zawn a ngai tiin chakna thar an nei a, an pen leh hram hram thin. Chu chu ni Lal Isuan min hmangaih dan chu. Chu chu ni nu hmangaihna chu. Hallelujah! Chu chu ni hmangaihna mahni in focus lo. Mahni hamthatna tur atan chauh ni lo, midang tana Hallelujah Amen luang chhuak thin hmangaihna Bible in a sawi chu tih te kha kan sawi thar duh a. Chuvang tak chuan kan thiante pawh hei kan neih dan te hi ka mang an laia min tanpuitu tih vel mai mai a nia. Hei keimahni hlir hi kan lo la in focus a maw mihring te chu ka ni ve vek tho a ni aw. Zainah hian i nangmahni chauh kha ka rawn mawhpuh miah lo chauh a nia, keimah pawh ka ni. Ka thianpai a van hlut tak e aw, ngatinge a hlut em em, aw ka mang an apiangin ka tan a awm a, mahni in focus vek. Keimahni ringawt ka tan a tha em a, aw i harsat ni khan lo pui lo chiah se i thianpai hmuh dan kha a dang ang em le? Kan hrethiam em? Harsat nei tawh takah khan i thianpa kha i tan lo hman lo ta se i hmuh dan a dang daih lo maw? Chu chu hmangaihna ni nge nangmah i inhmangaih vang zawk? Zaina in lo inchhut chiang aw. Eh ka topic ah pawh ka lut hlei thei dawn lo tawh ka van tui tak em. Lalpa hi tha ni. Ah kan host ina lo sawi ang khan Pentecost ni ania, Pentecost ni lampang thlarau thianghlim lampang sawi awm ni tak ania, nimahsela ka rilruah ka sawi ka ka ngaihtuah ka ngaihtuah a, i Pentecost ni kha enge a a bul tum ber kan tih chuan Lal Isua khan ngatinge Jerusalem hi chhuahsan lo ula, a zirtirte hnenah Jerusalem hi chhuahsan lo ula, Pa thutiam, Thlarau Thianghlim chu lo nghak tlat ro a tih chhan chu ringtute hi Thlarau Thianghlim Pa thutiam chu a lo thlen hunah chuan thil tih theihna in la nei ang a tih vang a ni. Kan hrethiam tawh rawh, Thlarau Thianghlima chhun khah che duh chhan chu maw a fapa, a fanui ni vangin i tlawm reng hi Pathian tan a product tlawm deuh hi a dik tlat lo. Kan hrethiam ta rawh. Entir nan company pakhat phone company pakhat lo nei ta ila Xiaomi emaw iPhone te hi ka company lo nei lo ni ta se ka hming chawiin keima din iPhone ka siam chhuah kha min an hmang dawn chiah lo chhe zel seng chuan tunge iPhone kha hming chhe lo a siamtu iPhone neitupa a siam chhuaktupa kha ka hming chhe daih. Kan hrethiam ta rawh. Chuvang chuan i tlawm hian maw Pathian a hming chhia sin. I lo chak loh hian Pathian a hming chhia sin. Miten an hmuhsit che hian Pathian an hmusit asin. A siamtu an hmusit asin. Chuvang chuan mite hi lo hmusit reng reng suh. A siamtu i hmusit a ni. Kan hrethiam ta rawh. Chuvang tak chuan i tlawm lohna turin, hnehtu i nih theihna turin, kan Pathian hi hnehtu a nih si chuan nang pawh hnehtu i nih ve theihna turin Pathian hian a theih pa tawp a chhuah a. Chuvang chuan Pa thutiang Thlarau Thianghlima min chhun khah pawh hi a duh em em a. Chu chu Pentecost nina a tum ber pawh a nia, thil tih theihna nena He khawvel hi ngam tir che tum a ni. A fapa, a fanu ni awm ang renga hnehtu nih tir che tum avangin Thlarau Thianghlim a chhun khah, a thil tih theihna a chhun khah che duh a ni. Kan hrethiam ta rawh. I lo hlawhtling poh leh Pathian a ropui. Kan speaker sawi ka duh em em chu Pathian ropui nan ka fail a tih chu Pathian a ropui chiah lo. Pathian ropui nan pakhatna ka ni tih chiah khan Hallelujah Amen Pathian a ropui ni. I lo hlawhtlin hian Pathian a ropui. Kan hrethiam ta rawh. Chuvang chuan Pathianin i hlawhtlin theihna tur te, i hmui ngil theihna tur te, i lo hlim theihna tur te, i thlamuan theihna tur te hian a theih pa tawp a chhuah a ni. A fight, a beih sak che a ni tih hi ka sawi duh a. Nimahsela, chu min fight sakna te, min beih sakna te chu Mizo te hian kan hre lo em em a, Thlarau Thianghlim chungchang pawh ka sawi dawn lo Zainah hian Pentecost ni a nih angin Thlarau Thianghlim chungchang sawi chu tha em em a, nimahsela, Thlarau Thianghlima min chhun khah chhan, eh, min chhun khah duh chhan, hnehtu min nih tir duhna zawk hi kan hriat loh em avangin Zainah hian hnehna kan chan theih dan tur kawng Lal Isuain Bible-a min hrilh Kawng pakhat zainain kan khel ho dawn a ni tih kha kan sawi duh a nih chu. E, thuhma pawh tam rem rem khawp mai tawh. Nimahsela, kan thupui sawi tur hi point pakhat chauh a nih vangin a rei dawn lo a nia, lo hlauthawng su. Hnehtu kan nih ngei ngei ngai. Lalpa vanga kan lungngaih hian i Pathian a ropui lo. Tirhkoh Paula pawh engvai nge kan ngaihsan em em kan tih chuan a nunah harsatna tam tak rilṭam chang te a nei a, zela tan chang te, Lalpa vanga vuak a tawrh chang te, hrehawm tam tak a tawrh chang a tam. Mahse khang lai zawng zawnga thlamuanna a nei tlat kha alawm kan ngaihsan chhan ber aw. Nachinah Aruati, U Aruati pawn a rawn sawi. Paula leh Sila te kha jail an tan lai. I rip chhunga an an thlun beh lai te khan an vuak sil an vuak pilh pheng phung lai te khan Pathian fak thei tur khan engtin nge an awm bik? Pathian fak chun phur bik hauh lovang. Mahse khang hunah tak Pathian an fak theihna kha alawm tirhkoh pawla kan ngaihsan chhan. Chuvang chuan harsatna ringawt i i sawi i sawi hian Pathian a ropui lova. Hallelujah! Chu chu lawm kan ka a thil tih theihna awm hi kan man lo lutuk a, kan thil tawn ang ang hi kan ka hian a puang chhuak zawt zawt a, i thil tawn ang, i chunga thil lo thleng ang zawng zawng hian i ka a i ka hi i veng fimkhur lo a, i sawi chhuak zawt zawt a, khami khan sual kawngka nasa leh zual zawkin a hawn a, Engtinge Bible chuan ti chak lo chuan engtinge ti rawh se tih kha ka chak ti rawh se ti. Hallelujah! Chuvang chuan kan chak lo hian kan harsatna i sawi vak vak tur kan ni lo. Nimahsela harsatna sawi chhuah hun a awm ka tih kha a tawp, a mawng tawp rat kan thlen tawh, chakna reng reng kan neih tawh loh chuan maw rinna ding tur pawn chakna kan neih tawh lo a, Pathian thu va ring tur pawn chakna kan neih tawh lo a, depression, anxiety min tih buai tawh lutuk chuan Khatiang hunah chuan inbun ruah kan mamawh thin. Hmangaih kan ni tih te in feel kan ngai a, hei rinna ding leh thei tur khan kan rilru kha thlem lungawi phawt a ngai nih chu. Kha kha chu inbun ruah kha chu maw a last option a tawp a hmanraw enge tawp ber tur hmanraw chhe ber a ni tih kha ka sawi duh a ni. A tha ber chu I ka a tawngkam chhuak kha i ven fimkhur hunah tih hi ka sawi duh a ni aw. Engpawh chu ni se Bible chang ka chhiar anga ka tawngtai anga kan thupuiah kan lut tan dawn nia. Awle, Jakoba bung thum chang khat atanga hei a thui deuh hlek a i mahse a thui ang ang hian zain chu rawn chhiar chhuah ka duh a, chuvang chuan ka chhiar chhuah lai hian khawngaih takin enge a sawi tum, enge min zirtir a tum tih te kha i kan lo ngaihtuah dawn nia. A theih phei chuan kan awmna hmunah te khan Bible te kan lo keu veng a, ka chhiar lai khan kan chhiar i i lo chhiar veng ah tian a fiah zual ngei ka beisei aw. Jakoba bung thum chang khat atanga chang 11 na vel thleng hi kan chhiar ange aw. Ka unaute u, in zinga mi tam tak hi zirtirtu-ah lo awm suh u. Zirtirtu zirtirtuin rorelna nasa leh zual kan tawk ang tih kan hre si a. Kan zaiin thil tam tak kan tisual fo thin. A thusawia tisual ngai lo mi chu mi puitling a ni a. Taksa pum pawh veng thei mi a ni. Hallelujah! Ngai teh u, kan thu an awih theih nan sakawr ka ah te thir barh kan barh chuan an taksa pum pawh kan kai her thin. Ngai teh u, lawng te pawh hi a lian hle a, thlina tak chhem len in a awm thin na a, A tihertu chuan a kaltir duhna lam apiangah tihherna te tak tein a tiher thin. Chutiang bawkin lei pawh hi taksa peng te tak te a ni a, nasa takin a uang thin. Ngai teh u, mei te tak tein thing a va tikang nasa em? Tin, lei hi mei a ni. Kan taksa pengte zinga khawlohna hlawm chu lei hi a ni. Chu chuan taksa a pumin a ti bawlhhlawh a, pianpui tawlailir chu a ti kang a, amah chu hremhmun tih kan a ni. Sa chi tinreng te, sava chi tinreng te, rannung chi tinreng te, tuifinriata mi chi tinreng te hi khawi khawi ngam theih an ni si a. Mihringte khawi mihringte khawi ngamin khawi ngamin an awm bawk a, Amaherawh chu lei hi tumaiin an khawi ngam thei lo a ni. Thihna hlova khat sual awm hle hle thei lo a ni. Chu chuan Lalpa leh Pa kan fak thin a, kan chu vek chuan Pathian anga siam mihringte chu anchhia kan lawh bawk thin a ni. Kan hmuh khah Kan hmun, ka hmun khat atangin fakna leh anchhe lawhna a chhuak thin. Ka unaute u, chung thil chu chutiang tur a ni lo ve. Tuikhur hian hna hmun khat tui, tui tui leh tui tui lo a ti chhuak thin em ni? Ka unaute u, theipui kungah olive thei a rah thei em ni? A nih lo leh grape hruiah theipui a rah thei em ni? Chutiang bawkin chikhur hian tui Al lo a ti chhuak thei hek lo. Lalpan kan thuchhiar te kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Hmm, kan tawngtai nge aw. Hallelujah Amen Lalpa Zainah hian i thu tak. kan zir ho dawn a. Lalpa tuna Bible chang kan chhiar ang khan Lalpa zirtirtu lo ni ve ngawt chu a chhan chu in sawi sual palh ang. Mihring zirtirtute chuan rorelna nasa zawk kan hmachhawn dawn si a i ti a. Nimahsela a lei veng tha te chu mipui tling a ni i ti bawk a. Chuvang chuan Zairah hian keimah ngei pawh hi min lo kal tlang la, i thu tak min lo puan chhuah tir la. Ngaithlatute bengah pawh i thu tak a lo luh a, Lalpa i thu tak pawlh dal lo chu kan thinlungah chhun kha a lo awm a, Zaina kan zir tur ang ngei, Pentikos nia lo thleng tura i duh ang ngeia thil tih theihna neia he khawvel ngamtute kan lo nih theihna turin, I Lalram zohtute kan nih theihna turin, hlawhtlinna hmutute kan nih theihna turin nangman i thu takin min lo chhungkhat la, min lo kaihruai ang che. Hneh theihna thu zaina i sawi hi kan thinlungah lo ziak ang che, min ti buai thei kan do dal e. Chung zawng zawng chu Isua hmingin lawmthu sawi chuin kan lo dil e. Amen. Umm. Aw hei kan speaker pawh zanin chu min lo telpui thei hlauh a, ah ka pade te pawh ah kan lo welcome cheu ni aw. I Malaysia atangin rawngbawlna an nei mek a, i zoom lamah min lo telpui thei a lawmawm khawp mai. Chuan zaina lo tel zawng zawng te pawh Isua hmingin chibai ka buk thar cheu a, lo tel ziah turin ka lo sawm bawk cheu ni. Chuan ka sawi ang khan Mihringte hi hnehna chang tur kan nia, keimah ngei pawh hi hei ka la lungawi lo khawp mai a, hnehna ka chang tawk lo hian ka inhre lut tuk a, chuan kan hlawhtlin poh leh Pathian a ropui tih te kan lo sawi tawh a. Chuvang chuan mahse ngatinge Mizote ringtute hi Pathian hrin tawh phawt chuan khawvel a ngam zel si a ti si a, kan van ngam lo em em, kan va han tlawm nasa thei em em kan tih chuan ka mite chu hriat lohna avangin sala hruaiin an awm thin, ka mite chu hriat lohna avangin an boral thin tia Bible in a sawi ang khan Pathian thu hi kan lo hre lo lutuk a, hnehna chan dan tur a kei da Bible in min hrilh hi kan lo zawm lo lutuk a, kan hre lo lutuk avang, kan hriat loh lutuk avangin hnehna kan lo chang lo thin. Kan thinlung chuan Lalpa beisei teh meuh mai, tawngtai pawh kan tawngtai, nimahsela in dil dik lo avangin in hmu lo a ti ang deuh khan Jakob-a lehkha thawnah pawh tawngtai dan tur te, Hnehna chan dan tur te Bible in a instruction min pek hi kan lo hre lo lutuk a, chuvang chuan hnehna kan chang lo thin mai mai a ni. Hnehtu i nih loh vangin nang chu i tlawm em a, chuvang chuan hnehna i chang ve thei lo, i pian leh i i i khawsakna ten a dik loh vangin hnehna i chang ve thei lo nih kha, chumi vang lam vang a ni lo. Nangma chhungah khan Thlarau Thianghlim Pathianin a dah tawh a, hnehtu nih theihna a pe vek tawh che a. Lal Isua hian hnehna i chan ngei ngei theihna turin hnehna a lo chan sak tawh che a, Kraws-ah engkim a lo tihsak tawh che a. Zeinah hian hnehna i chan loh chhan chu Pathianin hnehna chan dan a hrilh che hi i lo hriat loh vang mai chauh a ni. Kan hriat loh vang mai mai a ni tih kha kan sawi thar duh a. Chuvang chuan Zainain engtin nge hnehna kan chan thei ang kan tih chuan tam tak a awm ang a. Mahse, Zaina kan zir tur atana ka lo thlan chu lei thil tih theihna hi a ni. I ka atanga tawngkam chhuak kha i ven fimkhur loh chuan hei Jakoba lehkha thawn bung thuma ka lo chhiar ang khan a thusawi a tisual ngai lo mi chu mi puitling a ni, a taksa pum pawh veng thei mi a ni, a ti. Chuan heta sawi ka duh em em chu umm i sakawr te hi en ro ti aw sakawr te hi han en han ngaihtuah ngaihtuah ho lawk ang u aw i sermon angin ka kal tir bur bur dawn miah lo nia kan zir ho dawn Sakawr han ngaihtuah lawk ula, sakawr chunga chhuang thiam deuh te pawh hei cowboy movie te pawh Mizoramah chuan a lar thin a, cowboy ho te pawh kan hre ngawt ang. Chuan sakawr reng reng chu a hnarah hian engtin mawni hruiin an thlung a, chuan hetah a hnunga chuang khan a kut dinglam leh vei lama vawn theih turin a hnara an kaihna kha hetiang an vuan thin a tiraw. Chuan sakawr Chak lutuk kha a aia chak lo zawk mihring ve mai khan engtin nge a duh duhna lamah a kal tir thin kan tih chuan vei lama kal tura duh chuan a hnara an thir barh khan hmang khan hrui vei lampang kha tian na tawkin a pawt a tian a pawt zeuh a sakawr hnarah khan tian vei lama in pawt tihna a ni chu. Chuvang chuan sakawrin. A na a ti ni maithei. A tirah chuan a duh lo ve viau maithei. Mahse an pawh an pawh takah chuan Hallelujah! Vei lamah a kal nge nge thin. Kan hrethiam tawh aw. Chuan a khalh tupa khan ding lama kal tura duh chuan ding lama pawt leh zauh va, chuvang chuan ding lamah a kal leh thin. Chutiang chiah chuan sakawr chak lutuk kha an control dan, an duh duhna lama an kaltir dan chu a hnar thir thir barh hmang khan a ti. Chutiang chiah chuan lawng te hi en ro. In ngaihtuah tawh em? Titanic lawng te kha a movie kha in lo en ve tawh ngei ka ring a, Titanic movie kha. Lawng khawvela lawng lian ber mipui sang tam tak chuan theihna kha lian lutuk kha engtin nge an duh duhna lam an her kawi kan tih chuan hei tiang tiat vel leka bial maw i a khalh tupa mi pakhat vel lekin a tih theih tur angin herh bialna thir bial maw thing bial aniang chu enge ka hrelo enge an hman Khami bialte hmang khan vei lama an kal duh chuan vei lama an herh kal mai a, ding lama an kal duh chuan ding lama an herh kal mai. Chutiang chiah chuan motor te pawh a ni tawh. Vei lama i kal duh chuan khami i steering wheel a a biala kha ding lamah kan vei lamah kan herh kual mai a, vei lamah kan kal mai. Lawng lian lutuk kha thli ina a chhem kal kha maw mihring tan chuan e nawr kal tumin a thil theih lo a ni. Mahse, engtin nge an duh duhna lamah an kaltir theih le? Aw, khami thi thir bial kual te reuh te hmang khan vei lamah an her kual pup pup ah chuan vei lamah a kal mai lo. Chutiang deuh chuan chiah chuan i nun kha control harisai ti em? Kan hrethiam tawh rawh. I nuna i thil tawn te kha i i tan a chak lutuk em, a lian lutuk em, lawng ang khan lawng leh mihring pakhat chu inhmachhawn dawn se rapthlak tak a ni, mihring tan tih thei a ni lo. Mahse lawng lianpui pawh mihring pakhatin a duh duhna lamah a her kual thei, eng hmangin maw thir her kual hmang khan chutiang chiah chuan he he lai Bible changin a sawi chu I nun kha maw a chak lutuk a, i control theih rual loh in harsatna ten a rawn nang che em? Mahse i control theih dan tur lawng pawh an duh duhna lamah an her kual thei ang deuh khan i nun i herh kual theih dan tur chu maw i ka kha ni a ti ta nih chu. Hallelujah! Ja, englo Bible chang pakhat kan chhiar lawk anga Petera thawnkhat bungthum chang sawmna hi lo chhinchhiah ru aw pawimawh lutuk. Petera thawnkhat bungthum chang sawm, Nunna hmangaih duh leh ni tha te hmuh duh chuan sual lakah a lei veng tha sela, a hmui pawh ngamthlemna thu sawi lo turin veng tha rawh se ti daih. Hallelujah! Chu chu lawm i ka kha i nun khalh kaltu, i nun steering wheel a nih vangin I ka atanga chhuak ang ang kha i nunah i hmu dawn. Hallelujah! Chu chu Bible ina a thusawi ang a ni tlat. Kan Pathian pawh hi ni alawm, a ka atanga chhuak tawh zawng zawng chu a takin a lo thleng thin. Isaiah ziakah pawh Pathian ka atanga thu chhuak tawh reng reng chu thil tih nei loin a kir lovang a ti tawp. Eng lo awm rawh se tiin a ka atangin aw an chhuah chiah mai chu eng a awm lo thei lo. Hallelujah Amen. Lal Isuan thipui hnenah bang rawh an ti chiah mai chu kha a ka atanga chhuak ang khan thlipui te khan thu an zawm lo thei lo. Kan hrethiam em? Khawvel amah a duh a, Pathianin khawvel ama i hmangaihte lenna tur ang khawsakna turin khawvel min siamsak a duh a. Chuvang chuan lo awm rawh se, lei leh van lo awm rawh se tiin a ka atanga an chhuak chiah mai chu a lo awm lo thei lo, a lo awm mai. Hallelujah Amen. Kan Pathian pawh hian a ka atanga chhuak hmang hian thil tih theihna, Hallelujah Amen, thil a siam a, thil a lo awm a, a nun a khalh kal a ni tih kha kan sawi duh a ni. Pathian pawh hian a hmuh duh apiang a sawi thin. Hallelujah. Khawvel a duh a, khawvel lo awm rawh se a ti. Eng a hmu duh a, eng lo awm rawh se a ti. Nimahsela maw keini chu zainah hian Kan nun harsa tak mang anna kan tawh takah hian hnehna chan kan duh ve a, mahse kan ka atanga chhuak chu nge a harsa ka ti e kei chu tih hlir. I ka i nunna khalh kaltu tur kha i hmang thiam lova, chhiatna hlir i puang chhuak a, engvangin nge i nunah chhiatna i tawn mai lovang. Kan hrethiam tiraw? I nun khalh kaltu ber chu i ka kha ni tlat. Hallelujah! Zeinah hian enge i ka atanga chhuak fimkhur ang che. Mi rel thei pawi deuh mai ni aw. Mi chanchin chhe lai sawi thei pawi deuh mai ni aw. I rin loh ai, i rin thiam phak bak aiin a pawi ang. Mi chanchin chhe lai sawi te hi. Zeinah kei pawi ka in i ka lo ka lo ka inven fimkhur hma hian ka lo sawi leh chhuak hman teuh zel a, pawi ka ti thei tuk a, ngaih ka hriat chhuah leh vel in ngaihdam ka dil leh thin. Aw aw Lalpa ka lo sawi leh tawh min ngaidam ang che ka ti leh thin. Kan ka hi kan lo veng thei lo lutuk a maw? Ente unau te u, tun hnai te hi maw ka nun hi min lo en mai mai u lei hrem. I en tlak chu ni chuang miah lo anga Lal Isua en tur a nia. Mahse, Lal Isua avanga Pathian thut tak avanga hnehna ka lo chan ve tawh te hi ka chhuang a ni. Pathian thu a dik zia ka nunina a lo tawng ve fo te hi ka lawm lutuk a. Mahse, zainain kan kan sawi chhan pawh min lo en ula ka tih chhan pawh hei ka thusawi reng reng te hi a danglam ve tlat tawh a nih chu. Chuan mak ka tih deuh chu i enge niang tlangval pate reuh te i enge niang chhuan awm lo ve tak kha ka thusawi i zainah te pawh in ngaithla ve thap tawh ania. Lungleiah te pawh Pathianin min chawi sang ve zel. Hemi ka thinlunga Pathian thu ka dah ho hi Pathian hian puan chhuahna hun tha min pe zel. Ka rin thiam phak bak aiin min chawi sang tlat a nih chu maw. Zainah hian ka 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 atanga thu rawn chhuak tur te hi an in lo chang ve thap tawh a nih chu e ropui lutuk. Hetiang ang khawpa Pathianin min chawisan theihna chhan chu ngatinge kan tih chuan ka hre reng kum thum liam ta velah khan keipawh ka ngaihdan Pathian thu hmang hian ka thlak danglam thin atang khan Hallelujah ka ka atanga chhuak tur te ka ven fimkhur ve bek bek atang khan ka nun hi maka maka dang tamin a danglam tlat a nih chu. Vawiinah pawhin Pathianin min chawimawi tlat. Lalpa ka ti i mi pakhat hnenah pawh thusawina tur ka thu sawi te tuman an ngaih pawimawh loh thin lai khan maw engtie ka tih thin in hre duh em? Mi tumah hriat loh lai khan Lalpa mipui sangkhat hma thu ka sawi dawn, international speaker ka la ni dawn te ka ti. Ka ka atang khan ka chheh vela thil thlengah chuan ka nu pawn ka thusawi a ngaihthlak peih loh lai te, ka thiante pawn ka thusawi kha engah mah an ngaih loh lai te pawh khan ka hre reng. Mahse ka nun khalh kaltu chu ka lei a ni tih Bible in min hrilh hi ka lo pawm avang khan Ka ka atanga chhuak chu, A, kei chu tuman ka thusawi pawn ngai pawimawh ve duh lo tih kha ka sawi duh lo re re. Hur lutukin nakinah chuan nakinah chuan miten ka thusawi an la ngaithla dawn tiin ka sawi thin. Hallelujah Amen. Ka hrisel dawn tih te ka puang thin. Ka hrisel telh telh. Hallelujah Amen. Ka tlachham dawn lo tih te ka puang thin. Tlakchhamna lo awm te hian maw ka inhmu chhuak zawk zel. Ehe Lalpa, i Bible a i thuina min tiam, i i mi fel te tana tlakchham lohna i tiam zawng zawng te kha ka lo puang chhuak khat leh tawh a ni maw, kan puang tha leh tawh nge ka ti. Tun lunglei ah khan rawngbawlna kan kal dawn te khan i ka lo tlachhe leh hman tawh lutuk a maw, engtin ti tawp mai ang sum leh pai chungchang bik ah khan sawi lawk ang e. Aw lawm i ka van lawm ve aw kan kan peng lawk i thusawi lak lo laiin min lo hrethiam lawk ula channel danga ah sharing sermon ka hmuh zawng zawng ka ngaithla thin i testimony te nen a ropui ka ti thin lutuk a tia hei Lalpa chauh ropui se chu chu lawm hnehna kan lo chan ve tawh hian kan khami kan testimony kan share chiah khan Lalpa ropui tlat tawh chuvang chuan hnehna i chan hian Pathian a ropui a ni engpawh chu ni se i kan khami lawh i u lawmi rawn sawi kan rawn tui hnihna chhan pawh hei tunlai chu Pathian ka rawn ka rawn thin a i enge niang YouTube lamah te pawh hian ka sermon te hi dah ve te hi ka rilru hian a awm thin a mahse ka chapo ang tih te i lar te hi ka peih lo lutuk a maw zep lo chuan ka peih zawng a ni hauh lo va i Khami vang khan hman atang tawh hian ka hel ka hel a, ka ka hminga langsar theihna tur ang chi awm hi chuan hel te hi ka ching reuh a maw? Mah i lar ka peih lo lutuk hi. Mahse tun hnai chu Pathian hian i i ka thinlunga a dah ve deuh nge ka hre lo. Mite hian hnehna chang se keimah lampang in focus tawh loin aw Mizo mipuite hian hnehna chang tur kan ni, Pathian thu tak hi a Pathian Lalram hi a takin lo thleng rawh se tih hi ka thinlungah nasa lutukin hei a in lum let chho ve tan a, mite hlawkna tur ringawt hi hei ka ngaihtuah ve tan a, mite hian lo hre ve se aw tih te hi ka ka rilru a in awm awm tan a, chuvang chuan youtube channel te hi hawn ve mai te hi ka rilruk deuh a, nizanah chuan account chu ka hawng phawt mai a, chuan Sermon te pawh ka shoot anga ka ka upload ve thin dawn man le hei tianga zoom anga ka thusawi te hi ka save anga ka upload chhawng zel dawn man le tih te kha ka sawi ei ka ngaihtuah a ni zanah chuan account kha ka siam tawh a chuvang chuan zaina lo thlir tu te pawh i Pathian in rem a ti zel anga hei hma chu ka han la mek a sermon te pawh pakhat chu i lunglei a ka sharing kha ka cut kan cut chhuak a ka dah dah chhuah turin kan ready tawh a mahse i kan upload vek tawh a mahse private in kan la dah a chu chu kan rawn release thuai dawn a ah min lo subscribe sak veng a i min lo en sak ve thin dawn nia tih te pawh kha kan sawi thar duh a chu chu i hmangaih thuam te tiin ka dah aw ka channel chu ropui dawn teh mai nia hallelujah Isuan a hmangaih thuam te a ka inti thin a mahse ka channel hmingah khan Isuan a hmangaih tih vel deuh duah kha chu a thui bawk sia chuvang chuan hmangaih thuam te a tiin i ka dah dawn a, i Pathian in rem a tih phawt chuan i sermon thar te pawh ka ka rawn dah ve zel tur a ngai ang, min lo subscribe sak ve nga chuan midang te pawh min lo i hrilh sak dawn nia tih te kha kan sawi a ni chu aw, engpawh chu ni rawh se. Chuan chu keipawh ka nun hi hnehtu min nih tir ve zeuh zeuh tawh a, tam takah chuan la tlawmin hnehna channa lai tur area tam tak chu nei mai la, mahse ka hre reng hman zanah pawh i lungleia sharing ka neih khan miten min rawn chibei ve luam luam a, hei min rawn fak a, i khatiang hunah tak khan ka rilrua awm reng chu hei i chapo suh chapo suh ka chapo hi ka hlau lutuk a maw min lo hrethiam ula tiin ka infuih lawm lawm a chutia chapo lo tura ka infuih lawm lawm lai chuan Pathianin a aw min rawn hriattir a chu chu ka fapa Zainah hian ka thu i rin tlatna ka thu i lo pawm a i lo puan chhuah thin rah kha i seng mek a ni min rawn tia. Hallelujah Amen Lalpa chu fakin awm rawh se ka lawm hle a ni tih kha kan kan sawi thar duh a ka testimony atang a dik zia kan share a nih chu aw chuan vawi tam tak hi ka experience tawh a ka tawngtai peih lo lutuk te hian maw engtia ka tih hei ha tawngtai hi a van nuam tak em ka tan a van tha tak em tiin ka ka atang kan puang chhuak che chu ka peih lohna te kha a rawn bo chawp leh thil a rawn bo mai zel chu chu lawm i ka atanga chhuak kha maw i thil tawn ang ang puang chhuak tur i ni lo. Harsatna i tawn hunah tak khan engtinge niang chu steering wheel i nun khalh kaltu kha i lei a nih vangin nunna thil tha hmuh duh chu leh i hma huna thil tha hmuh duh chuan a lei veng tha rawh se tih kha Petera thawngkhat bung thum chang sawmah chuvang tak chuan ka lei veng that ka zir atang khan ka nun hi kei pawh a danglam telh telh tih hi ka sawi duh a ni. Chuan Chuvang chu lawm, i nunah chhiatna i lo tawng palh a tawraw, harsatna i lo tawng palh a, vei lamah i kawh i awn a nih chu. Entir nan, kal ding lama kal tur kha kawng zim lamah, Lal Isuaina kawng min kawh hmuhna lamah ding lama kal tur kan nih laiin, mahse i nunah chhiatna a lo thlen avangin Setana kal tlang emaw, mi kal tlang emaw, nangma thil tihsual kal tlang hmang emaw, vei lamah a ni lo lamah i inher daih a, vei lam i pan ta luah luah a nih chu. Heta veilam i pan mek lai hian enge i mamawh kan tih chuan Lal Isua'n i tana kawnga buatsaih zawk ding lama hetia her leh vat vat kha a ni. Vei lama i pen thui hma khan ding lamah rawn her vat lang. Chuvang chuan kawng dik a i kal leh vat dawn lawm. Keini chu maw vei lamah ka peng tawh tho tho ka ka hma Awm saw a thim lutuk. Thim reng ang chu vei lamai pen tlat chuan Pathianin i tan kawng a buatsaih ni lo zawk ai pen tlat chuan a thim telh telh reng ang chu. Kawng zau chu thim alawm, a tawpna chu thihna alawm. Hemi lamai kal tlat chuan a thim zel dawn alawm. Kan hrethiam ta rawh. Mahse, hemi vei lama kawng thim lama i kal lai tak hian i mamawh chu i nun kawng kha ding lama her kual a, kawng dik lama hetia rawn kal vat vat i mamawh a ni. Chumi her kal vat vatna tur chuan enge a herh kaltu, herh kualtu chu i lei a nih tlat avangin vei lamah i kal laia ka hma hun thim zia saw kei chu ka sual si i tih reng chuan vei lamah i kal char char dawn tian i hma hun a thim telh telh mai ang. Mahse, vei lama i kal mek lai khan. Ka Pathian hi Pathian tha ni, chak lo te tanpui thin tu ni. Hallelujah Amen. Kei chu ka chak lo, mahse ka Pathian hi a chak a, chuvang chuan kawng dikah min hruai leh dawn tia i ka atanga i thil tawn ang ni lo, i puan chhuah chiah khan ding lamah zawi muangin tut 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 i her telh telh a ni. Hallelujah Amen. Misual ka van ni tak em? Mahse Lal Isua vangin ka thianghlim tawh, chuvang chuan tuna ka thil tihsual hi ka sim nghal dawn. Tu dinglam i her hret hret, dinglam i her hret hret, kawng dik i pan telh telh. Hallelujah Amen. I nun khalh kaltu hmanrua chu i lei a ni. Hallelujah. Chuvang chuan i lei kha lo veng fimkhur ang che. Mi sual deuh i hmuh pawn he pa sual zei ti tawh suh. Vei lama kal mek kha vei lama kal leh zual turin tanpui suh. Ding lama kal turin tanpui rawh. Thianpa ente i thil ti hi a dik lo, heta i kal hetia i tih zel chuan maw i thi dawn. Chuvang chuan Lal Isua that zia chu kan hrilh ang che aw. Keipawh ka sual thin a maw, mahse Lal Isua thatna in min fan zo a, hnehna min pe sin tiin amah khan beiseina pe rawh. Hallelujah. Amah khan thil tha puang chhuak rawh. I mawl si te in ti in tih loh tur pui tak a ni. Mizo te chu maw kan in tawng chhiat nasat lut nasa lutuk hi a a buai thlak. Chuvang chu lawm kan nun hi a hmui ngil theih miah loh. Kan in tawng chhiat na na nasa lutuk a, i ka thil kha a pawimawh bawk sia. Hallelujah Amen. Mite hi kan tawngkam hmang hian kan van ti tlu hnem tawh awm em aw tih ka ngaihtuah thin. Chuvang chuan mi counselling ka pek reng reng pawh ka ngaih pawimawh ber chu Hallelujah Amen. Thu tak hrilh theih tur ka nei thin. Mahse thu tak kha a pawm thei lo tih ka hmuh chuan a pawm theih dan turin tawngkam nem enge ka hman ang, engtinge a rilru ka hneh thei ang tiin ka tawngkam hi ka veng fimkhur ber zel. Mahse an pawm duh lo ni chuan kha chu an thu hran a nia, an thu a nia. Mahse khang ho hneh ka tum lutuk avang khan vawi te khat mah Pathian thu tak hi chu tih dal ka tum chuang lo thung. An an emotions, an rilru natna hnem ka tum ringawt avang khan enge lo kuang kuah vel a, hei an an zangkhaina nih ka tum avang khan Pathian thu tak hi chu tih dal ka tum miah lo thung. A chhan chu maw I harsatna kan tawn lai hian e bawihte tia min chul hliau hliau tui kan mamawh ber a ni lo. I mamawh chu vei lama kal kha ding lama kal vat vat i mamawh chu chu hnehna channa a ni. Vei lama kal reng sia bawihte tia duat hliau hliau i i i tawng a, vei lama i la kal reng tho. Oi a i a van hrehawm tak ka thil tawn bik hi chu mahse i lo awm hlauh chu aw ka thla van muang tak mahse vei lam i la kal reng si chuan a ai nasa zawk chhiat nei tawng dawn. Vei lama kal reng sia in hnem khan awmzia awm lo he. Chuvang chuan i mamawh ber i hnem a ni lo va maw? Rilru chhawk zangkhai huai a ni lo va maw? I mamawh chu ding lama kal leh mai kha a ni. Chuvang chuan ding lama kal leh mai na chu thil tha puan a ni. Nunna thil tha hmuh duh leh an hma huna thil tha te tawng duh chuan a lei veng tha rawh se ti Petera thawnkhat bungthum changsawm i bai hat ang u. Petera thawnkhat bungthum changsawm An nuna thil tha hmuh duh chuan thil chhia i hmu mek em? Thil tha hmuh vei duh tawh em? I lei ah khan puang chhuak rawh. Lalpa! Thil tha ka hmu dawn. He harsatna hi nangmah vangin ka hneh dawn. Ka Pathianin chak lo chuan ka chak ti rawh se tih vangin ka chak a ni. He harsatna hi hmachhawn thei tun keimah hian i dawh theihna a awm a ni. Thlemna hmachhawn tho zo tur hian Lalpan a thlarau te min ti chak tawh a ni tiin puang chhuak chiah teh a dan a dang ngawt ang. Hallelujah Amen. Chuvang chuan i lei lo veng tha ang che. Bible chang pakhat kan chhiar leh lawk ngaw ka thusawi te ka duh tawk dawn hnai a. Numbers bungruk chang 24 leh chang 27. Chuvang chuan hei kan ministry pawh hi maw kan hrisel a ni aw a mak tak tak i mi mi te hian maw hei aw Bible chang ka chhiar mai ka rilru a rawn lang thut a kan ti leh lawk. Harsatna hi hre hun chu kan nei teh meuh mai chu a tawpah mahni tea chakna kan neih theih loh hunah hian midang tanpuina hi kan mamawh hun hi awm tak meuh a maw? Kha kha zawng su ka tihna a ni miah lo ania. Mahse kha kha a best a ni lo. A best chu Pathian thu hi ni. Nangmah tanpui theitu ber chu i thianpa ni lova, nangmah tanpui theitu ber chu i inbun rua ni lova, nangmah tanpui theitu ber chu Pathian thu anga i zawm hian a ni. Mahse, kan nunah hian Pathian thu zawm thei tawh lo tur khawpa chauh chang kan nei. Chutiangah chuan min tanpuitu turin kan thiante kan mamawh chauh zawk a ni aw. A best chu Pathian thu a ni tih kha ka sawi mai chauh a ni aw. Ih khatiang inbun ruah vek kha ka sawi nep a ni miah lo nia. Mahse, a best, a tha ber, a kawng tha ber a ni lo. A kawng tha ber dawttu tu leh vel a ni. Hehe. A kawng tha ber chuan keini pawh chu a kawng tha ber lo zawm theih loh chang kan ngah mai, kan thiante bulah sawi chang chu kan nei. Mahse kan ministry ka lawm em em chu maw kan harsatna hi kan share kan share ve ngai lo. Kan chhungkaw buaina te hi hminga te hi ka ngai ka ngaisang a ni aw, a nuna harsatna te hi maw a hmel atang kan hmu thin. Harsatna tawk a ni tih kan hrethiam vek, mahse a ka hian a puang chhuak ngai lo. Ka van ngaisang tak em! Chuvang chu lawm hnehna a lo chan leh thin. Ka hre reng, Hallelujah Amen! Pathian a fak a, Pathian thusawi a bang lo va, tikhan a kal ngaiin a kal reng a, a tawpah chuan hnehna a chang leh nge nge zel. Chuan min duhsak deuh deuh tute hi kan tawng ve thin a, chaw kan ei loh te, Maw zan kan meng rei thei lutuk te, rawng kan bawl chau hei, kan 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 nuna a tha lai lai an rawn hmu a, min rawn khawngaih ve thin nih chu, kan nun pumpui hmu seng chuan min khawngaih ngem chu ka hre lo va, in van kan rin ang lo te in lo ni te pawh min ti mai thei, kan nun pumpui chu rawn hmu seng chuan. Mahse a tha lai chin chin te an lo hmuh ve vang hian, I min lo khawngaih a, aw nangni chu in van rim tak, in van hah tak em, in uluk ru aw, chuti ni loh chuan heti hian in dam lo ang, chuti ni loh chuan hei ei leh in te ti tha ro, in dam lo ang, chaw te in nghei reng si, chuti khati in pum te tha lo anga khami khami an tia, i natna lo thleng thei tur chi hrang hrang te min han hrilh a, mahse a tawpah chuan a hrisel ber ber chu keimahni kan ni tho, Hallelujah! Nizanah pawh ka ti sual alawm. Ka pum a na, a rawn na ṭhem ṭhem a, ka ṭhianpa bulah ka pum a na zanin chu kan ti chiah mai chu darkar khat hnuah chuan a aiin a rawn na zual sawt. Na tawh tak a ni darkar khat hnuah chuan. Mahse, ka intoh chiang lutuk tih ka hriat avangin ka sawi chhuak duh tawh loh reng reng a, Lalpa min tihdam avangin tih te kha ka puang chhuak zai a. Chuan zing ka thawh chuan a lo nuam leh vek tawh. Hallelujah. Kan hrethiam ta rawh. I tawn ang ang puang chhuak tur i ni lo. Chhiatna lo thlen chiah khan thatna hmui duh chuan thatna puang chhuak zawk tur i ni tih kha kan belh lawk a nih chu. Keini te pawh harsatna te hi kan share mang mang lei nem. Kan mang anna te hi kan share mang mang lei nem. Pawisa ka mamawh te hian maw pak Pathianin ka sawi sual nih chuan min ngaidam se, tumah hnenah ka tlan ngai lo. Tumah hnenah pawisa ka nei lo tih ka sawi ngai lo. I ka sawi chhun chu min lo cheat teh an ti emaw, hemi enge niang pawisa thawh ngaina tur thil ti a ngaih dawn te hian a ngawrawh khi chu ka nei hrih lo ka ti mai. Tumah min lo tanpui teh tih ka sawi ngai dawn lo hrim hrim chhiah khawp eh Lalpa rawngbawltu ka ni Hallelujah Amen I enge niang a tawngkam ka theih hmel daih kan sawi kan sawi thin kha chhiahhlawh ka ni lo tih ka tum a dik bawk si lova kut dawh ka ni lo aw kut dawh ka ni lo Lalpa rawngbawltu ka ni Chuvang chuan a rawng ka bawlsak hian min chawm dawn tih ka hre chiang lutuk. Chuan lunglei kan zin dawn pawh khan tlakchhamna in min bei a, ih pawisa engmah kha ka nei lo va, umm chuan enge niang tun lunglei kan rawng bawl dan phei kha chu a dawn chu sawi loh, keimahni khan pek chhuah char char kha a ngai zawk a, ah CYM te nen thawk ho kan nia, i kan speaker ah khan Pathian thu lo thleng miau a a lo thleng bawk sia, i ropui theih ang bera tih tur tih kha a changkang thei ang bera tih tur tih kha a ni tawp mai a ni. Hei lo haw ringawt chu aw changkang thei ang ber tih te khan khawvel thil zawng zawng hi Pathian ta a nia, Pathian thil a nih vela a ṭhing tur anga kan ngai tlat e kei kha thinrim teh mai nia, Pathian ta vek hi khawvel mite maiin Setana chawimawi nana an an hla te release na turin hmanraw tha ber ber an hmang nih chuan Pathian chawimawi nan hi chuan a mawi ber ber a tha ber ber hi chu kan ti ve tur hi ni tlat. Mahse a mite hi kan nep em avangin. Pathian hi a chawimawi phu ang hian kan chawimawi lo va, kan rilru hi a te lutuk a maw a mite hi. Mahse, i kan lo chapo leh thin, kan duhamna te min lo luah khah leh thin avang hian Pathian hi a ropuina, a mawi ber ber pek tumna hi kan nei ngam lo zawk te a ni ngem aw tih te ka ngaihtuah a, mahse a ropui ber ber chang tur hi chu Pathian hi ni mawle. Ento Davida pawn maw kei hi lal inah ka khawsa, mahse ka Pathian bawm awmna chu puan in ve mai a ni si a ti a, Pathian awmna hmun, Pathian chenchilna lo thlenna hmun puan in chauh a ni. A ngei thei lo va, rangkachak tha ber ber, thing tha ber bera cheimawi an tum tak tak chu e, Pathianin dan a tum lo re re, a lawm lutuk. Hallelujah! Nimahsela, Davida nang chu thisen chhuah mi i nih vangin nang chuan i sa thei lo vang. Nimahsela, i fapain a rawn sa ang a tia. A ropui thei ang bera Pathian chenchilhna rawn thlenna sak an tum chiah mai chu Pathian chu lawm teh e. Davida, chutiang rilru chu i pu maw? Mal kan sawm tur zia mai che chu a ti. Hallelujah! Chuvang chuan Hallelujah Amen Pathian hi a tha ber ber peng u tih te kha kan sawi ka ka explain duah a nih chu. Chuan khatiang kha tih kan tum ve tlat bawk sia kan thil kawlin a daih bawk si lo va in hrethiam tawh aw. A ropui ber ber Pathian pek kan duh bawk sia kan account ah zero balance a awm bawk sia nuaihsawm vel kan mamawh bawk sia. Account ah zero balance a ni bawk sia, a hma lawkin youth youth kan tenth anniversary lawmna kan lo nei tawh bawk sia, nuaih 20 kan lo hmang zo tawh bawk sia, sum rawn luhna tur mi min pe thin te pawh kha kan hrilh ngam tawh lo maw khatiang vel deuh te khan kan awm, a thenkhat chu kan hrilh tho mai thei a, ka hre lo tu emawni chuan tu emawni chuan a lo hrilh tho mai thei a mahse kei chuan engmah ka sawi lo va. Chuan tiang khan nia i sum rawn luhna tur kha awm lo mahse a ropui ber a tih kha kan duh bawk si. Chuan keimahni atanga pawisa neih ang ang te kha thawh belh ngai zawkin a awm. Hei rawngbâwl rawngbâwltu nih vanga tlem te min lo malsawm let chu sawi loh keimahni khan kan pek chhuah char char a ngai zawk a nih chu Lunglei dinhmunah khan. Chuvang chuan i kan kalna tur zin kawng vel te pawh kha ka dil ngam lo. Aw sumo kal tur ti hlauh se zariah zaruk a nia sumo fare zaruk pawh nei loh kha hrawm ka ti nih chu hum chuan hrawm ka ka ti lutuk a Lalpa ka tla cham leh tlat mai a tih ka ngaihtuah chhuah chiah khan Zeina ka thusawi hi ka rilru a rawn lang leh Hallelujah Amen Lalpa chu fakin awm rawh se Pathian thui a nung a thil a ti thei ni he Pathian thui chuan Chu chu ka dil mai dawn mile, chu chu ka dil mai dawn mile tih kha vawi khat a ka rilrual lang chhin eih lo va. Lalpa hian min chawm dawn, Lalpa ka zin kawng man tur min pek dawn avangin ka lawm e ka tia, ka lei thil tih theihna, vei lama kal mek, tlakchhamna lampanga kal mek kha hmui ngilna lama kal turin ka ka kan ang leh chiah mai chu lunglei ka thlen meuh chuan cheng sing khat vel chu ka kawl ve der tawh. Hallelujah Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Khawi tang nge rawn luh pawh ka hre lo. Hallelujah. Cheng sing khat dawn chu ka kawl leh der tawh. Mahse a hmun kan va thleng a maw? I Pathianin ka enjoy theihna turin pawisa kha min pe lo tih kha ka rilru a awm leh a. Chuan kan outreach team te naupang te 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 an nia. An chhun thingpui inna tur pawh kan pe hlei thei lo va, nisen sa hnuaiah nilengin lunglei in zawng zawngah an kal chhuak a, lehkha an va sem a, an va sawm a, Lalpa chanchin tha an hrilh a, an ha em em a, inbual pawn bual an inbual hman lo, tui a vang si. An inthiar hman lo maw? Khatiang khan buai em em in hah em em in an awm a, sum pawn nei bawk si lo. Ice cream kan ei teng tih ve duh se, chhawl hal se chutiang pawn nei lo. Chuan ka theih ang ang in tiang te kha kan tanpui vel, ka thil tih ka sawi a ni miah lo a, mahse Zainah hian Pathianin kan thusawi hi a dik zia ka nuna ka hmuh te ka testimony kan sawi ve zuai a nih chu aw. Chuvang chuan mi hi ka dil ngai lo hrim hrim, ka dil dawn lo bawk. Hallelujah! Chuan ka mamawh hi tih tlem zel ka tum bawk. Engpawh chu ni rawh se. Bible chang kan chhiar tawh ang a tawp nan. Numbers bungruk chang 24 leh 27. Lalpan malsawm cheuhin veng zel cheu rawh se. Lalpan in a hmel in chungah entir sela, khawngaih zel cheu rawh se. Lalpan in lam lo hawi sela, thlamuanna pe cheu rawh se. Tiin sawi rawh u. Tiin sawi rawh. Chutianga ti chuan Israela thlahte ka hming chuan tir a ni ang, tin keiin anni chu mal ka sawm ang, tiin. Lalpa thupek chu maw, Lalpan malsawm cho rawh se, tiin malsawmna thu kha inka atang chhuak tam rawh se, inka atang khan chhuak chhuak rawh se, sawi fo rawh u, tiin sawi rawh, a ti a chhiahhlawh hnenah. Sawi chhawng turin a ti. In sawi in sawi turin Lalpan malsawm che rawh se tih te in sawi in sawi tur ni tih sawi chhuak ro u. Chutianga in tih chuan keiin anni chu mal ka sawm ang a ti. Hallelujah Amen. I ka atanga fakna te a chhuah tlem lutuk chuan unau te u i lungngaih thin chhan i hre tawh mai em? I nunah thil tha i tawng khat em em chhan i hre tawh mai em? I ka atang fakna te, Pathian thutiam te, lawmna te a chhuak khat a ni lo maw? Zainah hian i ka kha lo veng tha ang che. Hallelujah Amen. Sawi duh chu ka la nei a mahse ka sawi rei deuh tawhin ka hria a, ka ka duh tawk ang a, ka sawi tawh lo mai ang. A i a tawp ber nana ka sawi duh aw sawi tawh lo vang. Hmm. Chuvang chuan Zainah hian i ka atang khan malsawmna lo chhuak hnem rawh se. I thil tawn ang ang kha lo puang chhuak tawh suh. Harsatna i tawng nih chuan a harsat zia kha sawi suh. Davida khan Goliatha hmaah khan Goliatha nena inhmachhawn dawn chiah khan Oi i van hlauhawm tak, i lian sia, i chak sia, i chem keng ang te kha ka keng ve thei dawn lo re re ti ti seng chuan a hmelma chak zia kha puang chhuak puang chhuak seng chuan a rei meuh chuan a beih ngam ka ring lo. Mahse chutiang ni lovin vawiinah hian engvangin nge kan Pathian nung ti thei te i cho ve ngam a, engte a hming i sawi chhiat ve ngam, i lu ka tan ang a ti, Hallelujah! A van huaisen tak em! Englo khan rawn a hlau ang tih hlau a, Lalpawl, Lalsawla khan Hal in inngaihtuah chiang deuh thei ngem teh pawh ti mai thei ka hre lo. I fight dawn tak tak a maw? I bei ngam a maw? Engtinge niang aw? Tiin hnem te pawh tum ve mai thei Davida hnenah khan. Khatia ti leh lo mai tur ang zawng deuh a an han sawi te khan Davida chuan engtinge tih in hre em? E, in hre lo anih kha maw? Ka Pathian chak zia hi. Hallelujah! In hre lo anih kha Pathian ropui zia hi kan hrilh ang cho. Beram no ka venna thin ah te pawh sakei ten rawn sem tum thin, savawm te pawh an rawn kal thin. Ka beram ven lai te an rawn seh te hian Hallelujah Amen Lalpan min pui a sakei te ka lo that tawh sin. Savawm te ka lo ti hlum tawh sin. Chuvang chuan tuna mi milian pawh hi Pathian lakah chuan engmah ni lo, he pa pawh hi chung ang chuan a awm ve mai ang a ti mai ni. Hallelujah. Kan hrethiam em? A ka atanga tawngkam chhuak kha dik tlat. Keini chu kan ka atanga tawngkam chhuak thei a dawih zep zeu zuau lutuk a maw? A dik thei lo. Chuvang alawm kan tlawm kan tlawm. A hlau zawk tur kan ni tawh lo, a huaisen zawk tur kan ni. A hlau zawk chu maw Setena hi a hma hun a hre chiang lutuk. Chuvang chu lawm Setena influence apiang an hma hun an thim zia an inhmu chiang thin. Ama rilru ang an pu ve a. Kan hrethiam em? Setana buma awm apiang te chu an hma hun thim zia bak an hmu thei lo. A chhan chu a zia ang a zia ang kha an kai ve tlat. Setana hi an hma hun hi thim lutuk a. Nimahsela keini te chu beiseina eng neitu te chu Hallelujah Amen! Ka nunah hian a chhe thei ang ber lo thleng pawh ni se ka tawpna tur chu Lal Isua kiang a ni. Chu bak baka hma hun eng kan nei lo. Hallelujah! Hma hun eng hi kan awm lo. Kan hma hun hi van eng tak em? I nunah khan mihring in a hriat theih zawng zawng a chhia pawh lo awm se, lo thleng palh se ṭung chu chhiat lova i tawpna tur chu Lal Isua kiangah vanram a ni. Chu bak baka hma hun eng ta rawh unaute u. Lal Isua thu taka influence hneia awm apiang te chu beiseina in kan khat ngei ngei ṭhin. Tunah khan beiseina in ngei khat lungngaihna in tu zawkin nge i nunah aw rawn pe ring zawk i hre thei ang. Tu zawkin nge hneh che i hre thei ang. Chuvang chuan i lo lungngai nih chuan Pathian zawk hi lo beisei ang che. Pathian ina kal tura a tih lohna lamah i kal a ni tih hi lo hria ang che. Beisei naiin kan khat thin tih kha Pathian lama kan ṭan chuan Pathian thu te kan thlir chuan beisei nei kan khat thin tih te pawh kha kan belh leh bawk a nih chu aw. Kan thusawi te kan zafai tan Lalpan malsawm rawh se. Amen. Kan ṭawngṭai nge aw. Hallelujah Amen Lalpa zeinah hian hun ṭha min pe a. Lalpa zeinah hian i thu in a sawi ang khan Lalpa, helai hmuna lo ngaithlattu zawng zawngte leh an chhungkua zawng zawngah hian Isua Krista hmin hnehna kan puang a ni. Malsawmna ka puang a ni. Lalpa chuan lo ti chak cho sela. Hallelujah Amen Lalpa chuan in sualte ngaidamin in nangmahni sal bettu atang cho lo chhuah zalen cho sela, in nunah hnehna lo thlen tir rawh se. Tuna thim ina a luah khah mek zawng zawngte pawh engin lo thlak thlengin awm rawh se. Lalpa, i aw te lo hriat tir ang che. Hallelujah Amen I thut tak te lo hriat tir ang che. An nunah malsawmna ka puang a, retheihna ina a tih buai zawng zawng pawh Lalpa, Hallelujah Amen chapo lo tur siin tumah kan chapo hi kan neih tam luat avanga kan chapo chu i phal lo. Nimahsela nangmah kan ṭih tlat chuan kan neih tam, kan hausak, kan hmui ngil hi i rilru rem zawng a ni. A chhiahhlawh te hmui ngil ta a lawm thin Pathian tiin Psalm-ah i sawi tlat. Chuvang chuan Lalpa, an nunah hmui ngilna te ka lo puang a ni. Ka nu leh ka pa nunah, ka nunah hmui ngilna kan puang a ni. Damna kan puang a ni. Hriselna kan puang a ni. Hallelujah Amen. Ngawlveina atanga zalenna kan puang a ni. Hallelujah Amen Hlimna kan puang a ni Lungngaihna aia hlimna hriak kan puang a ni Hallelujah Amen Hallelujah Amen Thlarau a khahna kan puang a ni Zenah hian Isua Krista hmangin malsawmna chu kan ka hmangin kan lo puang chhuak e Lalpa min lo kai hruai zel ang che Kan chunga i that na zawng zawng avangin kan lawm a, kan hma hunah pawh i thatna hei ai nasa hian i thutiam te hi a takin kan tawng zel ang tih kan ring. Chung zawng zawng chu Isua hmingin lawm chu sawi chuin kan lo dil e. Amen. Umm. Lalpan in zavaiin malsawm vek cheu rawh se aw.